Awle in zavai ah ka lo lawm lut leh cheu a, zirlai palina khanin remna siamtute tih kan zir a, Isua Kristan min tlanna leh min ngaihdamna avangin keini pawh midangte ngaidam ve tur kan nihna te kan zir a, a hlawkthlak khawpin ka hria. Tun hunah chuanin zirlai pangana kan lo zir tawng a, kan thupui chu naktuk piah lama beiseina a awm em tih a ni. Mihringte hian kan nun tawi te chauh hi a mi kan nei a, nge hemi piah lam leh beiseina a awm tih kan en dawn a ni. Kum zabi sawmhnihna atangin van thengreng kan tihah chuan ram thenkhat te an inkap chhuak a, van thengrenga rocket inkap chhuak zingah Colombia ram te khan accident an tawk a nih kha. Mi pasarih nunna an chan a, a rapthlak hle a ni. Mahse keini ringtute chuan Pathian thutiam kan nei a, min hruaitu Lal Isua chuan engtikah emaw van thengreng piah lamah min hruai dawn a, chu chu Bible atang kan zir chiang dawn a ni. Awle kan thupui kha in sawi leh lawk teh ang. Bible in a sawi chuan ka ring ang, Bible nen a inmil loh chuan ka tan a ni lo tih kha. Awle, thupuanin a tum ber chu Isua lo kal lehna chungchang hi a ni kan ti thei awm e. Thupuan bung sawmpali chang sawmpali ah chuan, Tichuan ka han en a, chhum var ka hmu a, a chungah chuan mihring ang hi a thu a, chu chuan rangka chaka siam chawimawina lukhum a khum a, a kutin favah hriam tak a keng bawk a, tih kan hmu a. He changah hian a lo kal hunah ropui takin a lo kal dawn a ni tih a lang chiang hle a ni. Tichuan, thupuan bung sawmpakua chang sawmpakhat i lo en lei la, Tin van a lo inhawng a, sakawr var ka hmu a, a chunga chuang hming chu Rinawma leh Dika a ni a, dik taka rorelin ral a bei thin a ni tih kan hmu a. Thupuan bung sawmpakua chang sawmpali ah chuan van sipei rual puan zai sin var tle taka inthuam te chuan sakawr chungah chuangin a hnung an zui a tih kan hmu a ni. Hetah hian sakawr var awmzia chu thianghlimna a entir a, hnehna a entir bawk a ni. Isua lo kal leh hunah chuan hnehna puan var sinin ropui takin a lo kal dawn a ni. Awle, thupuan bung 11 chang 15 i lo en leh la, Vantirhkoh pasarihna chuan a han ham a, vanah ring taka au te chuan, Lei leh van hi kan Lalpa leh Mesia ram a lo ni ta, ani chu chatuanin a lal tawh ang, an ti a. Isua a lo kal leh hunah chuan, Engkim a ral tawh ang, sual a awm tawh lovang, Isua lo kal dan tur hi chi hnih pawimawh tak mai a awm a, chungte chu i lo en ho teh ang. Pakhatna, engtin nge lo kal dan tur? Pahnihna, engtin nge ka inring tih ka inhriat thei ang? Pakhatna zawk hi han en ta phawt ila. Luka bung 70 chang 23 ah chuan, In hnenah en teh u sawta sawle, emaw en teh u heta hi le, emaw an ti ang, kal chhuak suh ula, zui duh hek suh u, a ti ni. Isua chu hmun hrang hrangah a awm dawn lo va, amah Isua ngeiin min hrilh lawk dan angin mi pahnih khat hmuh theih tur chauh chuan a lo kal dawn lo a ni. Luka bung 70 chang 24 ah chuan mihring fapa lo kal ni chuan kawl phe in kawl kil a det tawn zawr zawr ang hi a la ni dawn a ni a ti tlat a ni. Mi zawng zawng hmuh theih turin a lo kal dawn a, Kawl pheiin kawl kil a det tawn zawr zawr angin a ti a nih kha. Thenkhat chuan, Isua ka hmangaih phawt chuan a tha ni lawm ni? Tiang hi ka hriat a ngai a mi? an ti thin. Mahse ni miah lo. A chhan chu Setana hian mi tam tak chu a bum duh a. Mi tam tak chuan Isua ni miah lo kha Isua emaw tiin an ring dawn a ni. Bumin an awm ang tih hi Isuan a hlau em em a. Chuvang chuan heng bumna te lakah hian kan fimkhur a ngai a ni. Tichuan Isua lo kal dan hi a tak taka thil thleng tur a ni a, Thlarauvin a lo kal dawn lo va, tisa nen a lo kal ang, a rukin a thleng dawn lo. Tirhkohte bung khat chang 11 ah hian a chiang em em a ni. I lo chhiar ang, Galili mite u, engati nge van lam ena in din reng le? He Isua in hnen ata vana lak chhoh hi vana a chho in hmuh ang tak hian a lo kal leh dawn a ni, an ti a. Tih kan hmuh kha. Vana a chho delh delh ang chiahin a lo kal leh dawn a ni. A awmzia chu kan hrethiamin ka ring a, vanah khanin tisa nen a chho va, zirtirte khan an thlir a nih kha. Chutiang chiah chuan van atangin hmuh theihin tisa nen a lo kal leh dawn tihna a ni. Chuvangin thlarau nen a lo kal dawn lo. Awle, a dang leh chu Bible chuan Isua lo kal lehna chu hmuh theih vek a ni dawn a ti tlat a ni. Thupuan bung khat chang sarihah chuan, Ngai teh, chhum zingah a lo kal e, mi tin rengin an hmu ang, amah chhuntute ngei pawhin an hmu ang, khawvela hnam tin rengin amah chu an ṭah bawk ang, ni e, Amen, tih kan hmu ni. Hetah pawh hianin Mi tinrengin an hmu dawn a ti tlat a ni. Misual leh mi tha, ringtu leh ringlo te, tu mai pawh hian an hmu vek dawn a ni tih a lang chiang a ni. A hma kan zir takah khanin Isua lo ka lehna chu hmuh theih mi zawng zawng hmuh theih mi tinrengin an hmu ang tih kan hmu tawh a. Tin, Isua chu mi pahnih khat lekin an hmu dawn lo va, pindan khawiah emaw a awm dawn lo a ni tih te pawh kan zir tawh a. Khang kha a pawimawhna chhan chu bumin kan awm lohna turin a ni. Tunah chuan khami chhunzawmna kha kan lo nei leh ang a. Isua lo kal leh hunah chuan mi tinrengin an hmu ang tih chauh ni lovin mi zawng zawng hriat theih turin a lo kal dawn a ni. Chu chu engtin nge kan hriat theih? Thesalonika thawnkhat bungli chang sawmparukah chuan kan hmu ni. I lo chhiar ang, Lalpa ngei chu thupe au aw nen, van tirhkoh ropui ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk a, Krista a thi tawh te chu an tho hmasa ang a, ti a ni. Hetah hian kan lo hmu thiam em? Pathian tawtawrawt ri nen van atang Isua chu lo kal dawn a ni. A awmzia chu tawtawrawt ri kha mi zawng zawngin an hriang a, chumi atang chuan Krista a thi tawh te chuan lo tho hmasa dawn ni. Thawhlehna hmasa kan ti a kha. Tichuanin i hmangaihte thlan chu Pathianin a chhinchhiah vek a, Pathian a au anga ringtute chuan rawn harh leh dawn a ni. Tichuan, Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a, engtin nge nungdama awm mekte chu an awm ang? Thesalonika thawnkhat bungli chang 70 a chhunzawmna chiah khan, chumi hnuah chuan keini nungdama la awm rengte hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang a, Lalpa hnenah kan awm kumkhua tawh ang tih a nih kha. Isua lo kal lehna chu ropui turu dawn lutuk a, Matthai bung 24 chang 27 ah chuanin ti hian a inziak a. Chhak lamah kawl a lo phe a, thlang lam thlengin a en thin ang chiah hian mihring fapa lo kal lehna pawh chu chutiang chu a ni dawn si a, a ti nih kha. Awle ka thian duh tak, Isua lo kal leh hunah chuan mi fel zawng zawng an tho dawn a ni. Ringtu chauh hmuh tur a ni lova, mi tinrengin an hmu ang. A lo kal hunah chuan pawl pahnih chauh an awm ang. Chungte chu tute nge? Chhandam te leh chhandam loh te an ni. Isua lo kal lehna chu mi zawng zawng hmuh theih, hriat theih, ropui tak a ni dawn a ni. Awle, Korinth thawnkhat bung 15 chang 51 atanga nga thum hi pawimawh deuh mai a awm i lo chhiar leh lawk teh ang. Tawtawrawt chu a lo rik hun chuan mitthi te chu tawih thei lova keih thawh an ni ang a, keini pawh tih danglam kan ni ang. Thuril ka hrilh dawn cheu hi kan za in kan muhil vek lovang a, nimahsela Tawtawrawt hnuhnung ber rik hunah chuan thawk leh khatah mit khap kar lova tih danglam kan ni vek ang. Tawtawrawt chu a lo rik hun chuan mitthi te chu tawih theih lova keih thawh an ni ang a, keini pawh tih danglam kan ni ang tih kan hmu ni. Awle, tah hian enge Paula'n a sawi le? Tawtawrawt a rik hunah chuanin tawih theih lohna taksa thar tih ropui taksa kan nei tawng a, mit khap kar lovah maw rei lo te ah tih danglam vekin kan awm dawn a ni tih a lang a ni. Awle, Isua lo kal leh hunah chuan enge awm tawh lo tur? Natna a awm tawh dawn lova, sualna a awm tawh dawn lova, ser a awm tawh dawn lova, mitdel an awm tawh dawn lova. Danglamna a thleng anga tawih theih lohna kan nei tawh dawn a ni, a va ropui tak em tiro maw? Thupuan bung 15 chang thumah chuan ti hian a inziak a, Pathian bawi Mosia leh Beram no hla an sa ang a, Lalpa Pathian engkim ti thei, i thil tih theih te chu a ropuiin a va mak em, hnam tin lal ber, i kawng te chu a felin a dik a ni, tiin hla an sa dawn a nih chu maw? He Isua lo ka leh hun hi hun ropui lutuk a nih tur hi i hmu thiam em? I ngaihruat thiam em? Kan unau thi tawh te kan hmu leh anga tiraw? Kan hmangaih kan chan tak te Kan rilru nat em em na te kha kan hmu leng a tiraw, hun hlimawm ber a va ni dawn tehlul em? Chu ni chu ka va nghak hlel tehlul em? Isaia bung 25 chang kua i lo chhiar leh ila, kan Pathian kan nghahhlel em em a chu, ani chuan min chhandam ang kan ti ang tih a nih kha. Engtikah nge Isua chu lal leh chhandamtu ah ka pawm ang? Zawhna pawimawh tak a ni. Korinth hnih bungruk chang hniah chuan, A hun takah ka ngaithla che a, chhandamna niah ka tanpui che, a ti si a. Ngai teh u, tun hi hun tak chu a ni, tun hi chhandamna ni chu a ni. Awle, kan chatuan nunna hi tunah kan thil tih hian a hril khawp mai a, tun hun ngei hi ni Isua kan pawm hun chu ni. Awle, kan hriat chian nan i lo ennawn leh teh ang. Isua lo kal leh hun chuan enge thil thleng tur le? Pakhatna, lirnghing te a thleng ang. Pahnihna, mi fel thi tawh chu an tho vang. Pathumna, tih danglamin kan awm ang a. Palina, thih theih lohna kan chang ang a. Pangana, mi fel ten Isua chu an lo lawm ang. Parukna, mi fel ten vanram chu an chang ang, vanramah an kal ang. Awle, Isua lo kala thil thleng tur kha kan han sawi ta a, paruk lai kan sawi a, tunah chuan Isua lo kal dan tur kan zir dawn a ni. Ngatinge kan zir chhan tur tih chuan thlarauvin nge lo kal anga, hmuh theih loh nge maw chi hrang hrang, engti zawngin nge lo kal dawn tih kha kan zir dawn a ni. Mathai bung 24 chang 36 ah chuan, Nimahsela, chung lo thlen hun tur ni leh dar chu pa chauh lo chuan tuman an hre lo, vana vantirhkoh te pawhin Fapa pawhin a hre lo a ti tlat a ni. Mathai bung 24 chang 43 han chhiar leh lawk ila, Nimahsela, hei hi in hria e, rukru lo kal tur in neituin hria sela a lo inring anga, An in a reh pawh tir lo vang, a ti ni. Awle helai changah hian a lo kal dan tur nge a sawi a, a lo kal hun tur. Hetah hian a lo kal hunin min ṭhawng dawn zawk a, a ruka lo kal lampang a sawi lo a ni. I lo chhiar chiang leh lawk teh ang. Mathai bung 24 chang 43 hi. Nimahsela hei hi in hria e, rukru lo kal tur in neitu in hria sela, a lo inring ang a, A in a reh pawh tir lo vang, a ti ni. Tuman rukru lo kal hun tur an hre lo. Rukru chuanin a rukin ruahmanna te a siam a, mi beisei loh takin rukru chuanin hun beisei awm lovah chuanin ruk a ru thin. Chutiang deuh chiah chuan Isua lo kal leh hun pawh hi mi beisei a ni dawn lo va, mi beisei hun lo takah a lo kal dawn ni. Mite chuan a va rang teh thut ve an lo ti zawk dawn a ni. A ruk te in tumah hriat lovin a lo kal dawn tihna lam a ni lo va, hei hi chiang deuha kan hriat a ngai. Petera thawn hnih bung thum chang sawmah khan chiang deuhin a inziak i lo chhiar ang. Lalpa ni chu ruk ru angin a lo thleng ngei dawn. Chumi niah chuan thawm ring tak nen van khi a boral ang a, vana arsi te khi a kang ral vek ang, lei pawh a chhunga thil awm zawng zawng nen a boral vek ang tih kan hmuh kha. A lo kal hun chu a bar a kheih dawn em em a ni. Sap hoin surprise an tih ang kha a ni dawn a ni. Rukru angin min phawk thut dawn a nih chu maw? A chang hi kan hmu thiam em? Rukru angin a lo kal ang ti mah se, a dawta inziak chu eng nge? Thawm ring tak nen van khi a boral ang a ti maw? Thawm ring tak kha maw? A ruk a ni thei lo hrim hrim. Chuvang chuan ruk ru tih awmzia chu beisei loh takin a lo kal dawn tihna a ni. A nih leh pakhat lak bovin a awm anga pakhat hnutchhein a awm ang tih kha Isuan a sawi si a. Kan vaiin min la chho dawn a ni lawm ni tiin zawhna kan zawtin a rinawm. Isua thusawi kha enge awmzia i lo enzui teh ang? Luka bung 70 chang 35 kha I lo chhiar ila. Hmeichhe pahnihin buh an deng ang a, pakhat chu lak a ni ang a, pakhat chu hnutchhiah a ni ang tih a nih kha. Hei hi enge awmzia le? Awle, Bible hianin hetlai hianin a lak zawk ang nge a hnutchhiah zawk te hi nungdam zawk a tih le? Hnutchhiah zawk te hi mi nungdam zawka a sawi nge kan ngaihdan kan lo sawi ve mai mai i lo zir chiang dawn teh ang. Luka bung 70 chang 26 ah chuan Nova hun laia thil awm dan ang khan mihring fapa lo kalna ni ah pawh a la awm ve ang tih kan hmu a. Tah hian hnutchhiah zawk te kha tui lianin la bovin a ti boral vek a nih kha. Chuvangin hnutchhiah zawk te chu a nungdam zawk te chu an ni lo chiang a. Isua chuan Lota hun lai ang kha a ni ang a ti leh a. Luka bung 70 chang 28 ah, Khawpui atanga lak bo ho kha chhandam an ni a, hnutchhiah ho kha chu tih boralin an awm a ni. Chuvangin hnutchhiah te kha chu chhandam an ni lo zawk a nih chu maw? Novani ah pawh khan pawl pahnih chauh an awm a, chungte chu lak bo leh hnutchhiah te an ni tiraw? Lak bo pawl leh hnutchhiah pawl kha an awm a ni. Tiang chiah hian Isua lo kal lehna ah pawh a ni dawn a, pawl pahnih chauh an awm ang. Thupuan bungruk chang 15 atanga 70 i lo chhiar ila. Tichuan, leia lalte, hotute, sipai hotute, mi hausa leh mi thil tithei te, leh mi dang, bawi leh bawi lo te pawh chu pukah te, tlangah te, lungpui phenah te an biru a, Tlang leh lungpuite hnenah chuan, Lal thutthlenga thu a mit hmuh ata leh beram no thinurna lak ata min delh ula, min khuh rawh u. An thinurna rapthlak tak chu a lo thleng ta si a, tunge tuar zavang an ti dawn a ni. A rapthlak tur zia chu, Isua chu min chhandam tura a lo kal lai chuan, misualte chu ama lak atang an biruang a, an tlan chhe dawn a ni. An thinlung chu hlauhna-in a khat ang a, an thinlung lal atan Isua chu an pawm lo va, chuvang chuan a ni an tlanchhiat ni. Lungte leh tlangte hnenah chuan min delh ru an ti hial dawn a ni. Heng mite hi hnutchhiah chu ni tiraw? Heng Pathian thu awi lote tan hian hun tha a awm tawh dawn lo a ni. Chuvangin tun hi chhandamna ni chu a ni a, tun hi hun lawmawm chu a ni. Heng mite hi hnutchhiah zawk chu an ni. Mi felte chu vanah Pathianin a hruai chho dawn a ni. Tichuan Isua lo kal lehna chu hlimna hun a ni ang. Hei hi a pawimawh khawp mai. Nakin atan tiin ngaihthah mai mai suh. Tunah hian ngaih pawimawh a hun. Tuna khawvel hlimna vang khan he hun hlimawm ber tur hi hlamchhiah mai mai suh. Chatuan huna thil thleng tur hi a ropui em em a, Isua lo kal lehna hun tur hi ngaih pawimawh a ngai a ni. Johana bung 14 chang hnih leh chang thumah chuan engtin nge intih? Ka pa inah awmna tam tak a awm a, chuti ni suh sela In tana hmun siama ka kal tur thu ka hrilh dawn cheu em ni? In tan hmun siama ka kal hnuah chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka hruai ang che u, ka awmna in awm ve theih nan tih kan hmu nih kha. Ka thian, Isua chuanin kan tan hmun siamin vanah a chho a, kha hmun kan tana a siam kha helai khawvela five star hotel ang mai mai a ni dawn lo va, pawisa ngah deuh millionaire hovin an inneih ang mai mai a ni dawn lo va, Pathian chuan kan tan liau liauvin van hmanrua ten in min sak sak dawn a, kan tan hmun siamin a kal dawn a tichuan a lo kir leng a, chutah chuan min hruai haw dawn a ni tih kan hmu a. Awle, ka thian duh tak, Isua lo kal leh dawn tep tawhah hian i nunah inring renga awm theih tir lo tu che thil dang a awm em? He khawvel hmuh theih mawina leh hausakna te, nawmna te hianin a la hip che em? Hengte hi chu an ral vek dawn nakinah chuan Isua lo kal leh hunah chuanin an ral vek dawn a ni tih kan hria a ni tiraw? Chuvangin, i ngaihtuah ngai em? An pasal nupui thiante bulah Isua lo kal leh tur thu an han sawiin hengte chu thawnthu mai mai alawm an lo tihsak thin a tiraw? Hengte chu an sawi ngun lutuk an sawi ziah a mahse hei Isua lo la kal tak tak lo hi Buai duh suh te an ti thin a tiraw. Mahse engtik ni emaw chuan Isua chu van dum pawl riai karah a lo kir leh ang a. Chumi niah chuan Isua ringtute leh Isua ringlotute chauh an awm ang, mi fel leh mi sual chauh an awm dawn a ni. Aw, chhandamtu kan nghahhlelh em em a chu a lo kal e, titute leh Tlangte u, lungte u min delh rawh u titute chauh an awm dawn a ni. Vawinia chuanin nupa Thian, unau angin la awm thin mah ila, nakinah chuanin pawl hnih chauh an awm dawn ni tih kha hriat reng tur a ni. Chuvang chuanin tun hi hun lawmawm chu ni a, chhandamna ni chu a ni. Ka thian, hei hi thawnthu a ni lo, rin thil thu pawh a ni lo, thil tak tak a ni. Engtik nia emaw chuan Isua chu a lo kal ang a, chhandam che a duh ni. Chuvangin tuna hun tha i neih lai hianin muang lovin Isua Krista chu pan la. Tun hunah hian Isu, min chhandam rawh, i lo kal leh hunah ka inrin theih nan min pui ang che, i ti duh em? Chu chu i tih theih chuan Isuan a lo nghak reng che a ni tih ka sawi duh ni. Awle, khati thleng kha zirlai pangana kan zir theih chu a ni a. Zirlai paruknaah chuanin hrilh lawkna ropui ber thupuana awm chu kan zir dawn ni. Chuvangin a turu dawn lutuk lo hmaih miah lo turin ka ngen mawlh mawlh che a ni. Awle Lalpan malsawm che rawh se.